Vawiin hi August ni 31 2025 a ni a, naktuk September ni khat thawhtan nia khawchin tur kan thlir ho leng a. Naktuk September ni khat 2025 thawhtan niah chuan IMD-in an tarlan danin Nagaland, Manipur, Mizoram leh Tripura hmun thenkhatah te chuan ruah tam pangngai a sur thei a ni dawn a, tin khawpui ri leh ṭek te pawh hmun thenkhatah la awm thei tur angin an tarlang bawk a ni. Hei hi kan en leng a naktuk September ni khat thawhṭan niah chuan Arunachal Pradesh, Assam leh Meghalaya ah te chuan hmun tam vak loah ruah sur tur a rin a ni a, Nagaland, Manipur, Mizoram leh Tripura ah te chuan hmun hrang hrangah ram pum dap lovin ruah sur thei tur angin an tarlang a ni. Weather warning September ni khat thawhtan niah chuan Arunachal Pradesh-ah warning a awm lo va, a dang zawngah chuan warning chungchangah thu chiang a awm lo a ni. Aizawl Met Centre-in an tarlan danin naktuk September ni khat thawhtan niah chuan Kolasib Aizawl Mamit Serchhip Lunglei hna thial Champhai leh Lawngtlaiah te chuan hmun hrang hrangah ram pum atanga chhuta hmun 51 atanga 75 vel bawrah ruah sur thei tura rin a ni a. Saitual Khawzawl leh Siaha ah te chuan hmun tam vak lo ram pum atanga chhuta hmun 26 atanga 50 vel bawrah ruah sur thei tur angin an tarlang a ni. September ni hnih thawh leh ni ami tur hi kan en ve leng a, IMD an tarlan danin September ni hnih thawh leh ni ah chuan Arunachal Pradesh ah hmun tam vak loah ruah sur tur a rin a ni a, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram leh Tripura ah te chuan hmun hrang hrangah ram pum dap si lovin ruah sur tur angin an tarlang a. Weather warning September ni hnih thawh leh ni ah chuan Arunachal Pradesh-ah warning a awm lo va, a dang zawngah chuan warning chungchangah thu chiang a awm lo a ni. Khati chin kha ni leh mai rawh se.